Awle hei vawiin February ni 25 dar khat dar khat leh a chanve khan Pa Elohim thu kei Joshua hnenah hian a lo thleng leh ta a. He laiah kan vengah hian Upa Rinsanga kum 86 mi a boral a, chumi thlan thut niah ka zu kal ve a, thu chawina te kan nei a, chutih laiah chuan ka sawi hnuah hla te kan thlang a, chumi hnuah chuan sawp leh chilhin ka pa hian min rawn hmuh tir rual rualin ka ding leh ta nghal a, chu chu he thu hi a ni. Tunah hian khawvelah hian computer khawl thluak nei leh i pawhin a a man theih loh, a hriat theih loh. Hrisak em em mai khawvelah hian a rawn leng ta chum chum hian min hmuh tir a. A rapthlak hle mai a nih tur hi chu a damdawi hi pakhat chauh a awm a ni. Chumi a damdawi tur chuanin Yahshua Messiah, amah neitute leh ring tak taka a nei a nei tak taktute tan chauh damna a ni dawn a ni tih hi min han hmuhtir ta a. Chuan chumi rualah chuan a hrilhfiahna leh ih min rawn pe nghal a. Chu chu khawvel hian a hriat a ngai ta tlat mai a ni. Chu chu Hebrai bungli thu hi a ni ta a ni. Hei hian a hrilhfiah nghal vek a. Chu chu a himna leh a damdawi chu hetah hian a lang ta vek mai a ni. Awle, tunah kan chhiar nghal ang. Hebrai bungli chuvangin i hlau ang u. Chutilo chuan a chawlhna luhna thutiam la awm reng siin in zingah tu pawh tling lo ang in lo awm mial dah ang e. An hnenah hrilh a nih ang ngei khan chanchin tha kan hnenah hrilh a nih ngei si a. Nimahsela, An thu ngaihthlak chuan anmahni chu a ti sawt si lo. Ngaithlatu tak tak te nen rinna a zawma an awm loh avangin keini ring tawh te hi chu chawlhna ah chuan kan lut mek a nih hi. Ka thin ura ka hre-sam ang khan ka chawlhna ah chuan an lut lovang a tih ang khan Leilung pian tirh ata hna chu thawh zawh a ni tawh na a, khawi hmunah emaw chuan khawi hmunah emaw ni sarih ni thu chu hetiang hian a sawi asin. Tin, ni sarih niah chuan Pathian chuan a hnathawh te a hnathawh zawng zawng a chawlhsan ta a tiin Tin, he hmunah hian ka chawlhnaah chuan an lut lovang, a ti leh a. Tlangriahna chuti chuan thenkhat te chu mi awi lohnaah chuan an luh lo tur thu a lo awm avang leh Hmana chanchin tha an hrilh dawngtute chu thu aw lohna avanga an luh tak loh avangin rei tak hnuah khan rei tak hnuah khan Davida ah chuan vawiinah hian tiin ni engemaw zat a ruat nawn leh a ni. Vawiinah hian a aw inhriat chuan in thinlung ti khauh suh u tia a hma a sawi ang khan Tlangrianah Joshua chuan anni ho chu a chawlhtir tawh si zawngin chumi hnuah chuan nidang thu chu a sawi lovang. Chutichuan Pathian mite tan chuan chawlhnia chawlhna a la awm ta fo va. Tu pawh Pathian chawlhna a lut a chawl ve tawh chuan Pathian tih ang khan an hnathawh te chu an chawl ve thin. Chutichuan Chutichuan tumah chu mi awi lo anga awm a, an tluk loh nan Chu chawlhna chuan chu chawlhna lut tur chuan thahnem i ngai ang aw. Pathian thu hi a nunga thil a ti thei a, khandaih hriam tawn eng a ngai pawhin a hriam a, nunna leh thlarau ruh chuk tuah leh thling phel khawp hialin a chhun thei a, thinlunga ngaihtuah leh tum te hi a hre nghal thei a ni. Thil hriam ama mit hmuhah lang lo reng reng a awm lo. Kan chanchin chanchin an thlenna tura mit hmuhah chuan engkim hi saruak leh inhawngsa in awm zawk a ni. Chang 14 ah tichuan vanah te kal tlang tawh Puithiam Lal ber ropui tak Pathian Fapa chu kan neih avangin kan thurin hi i pawm tlat ang u. Puithiam Lal ber kan chak chak lohna te a min tanpui thei lo nei kan ni si lo va, kan ni si lo. Keimahni anga kawng tinrenga thlemna tawk sual erawh chu sual lo nei kan ni zawk e. Chutichuan zahngaihna kan hmuh theihna tur leh puih kan ngaihna huna min tanpuina khawngaihna kan hmuh theihna turin a khawngaihna Lalthut pha chu huai takin i hnaih ang u. He thu hi a lo thleng ta a ni. Chu chune vangin tunah hian ha khawvel sual thlantu Yeshua Messiah a hemi neitute tak tak tan lo chuan A, tunah hian damdawi dang reng reng a awm tawh lo a ni tih kan hriat a ngai a. Chuvang chuan chu chawlhna lut tur chuan thahnem i ngai ang u a lo ti a ni. Hei hi Bible thu Genesis atanga thupuan 22 bung 22 inkar thuah hian he thu hi a ropui em em a, hei hi a hnuk a ni. Thuthlung hlui a ni lo. Hei hep rai a nih hi tih kan hriat a ngai em em a ni. Chuvangin aw khawvel hian kan inngaihtuah chian a hun ta a ni. Awle chumi rual rual chuan hmania State Day lawmni te kha a pa in min han thlir tir ve a, helai awm hmun atang te hian ropui ka ti em em a. Khatiang khan pawl bik reng reng awm tawh lo. Kan zavai ata a nihna hriain a khatiang khan kohhran a zaipawl kan la tlangval a te a khatianga zaipawl 14 lai mai te anmahni a zaipawl an form ang te te nen khatiang in an han sawi ta a. Chutianga solfa vaitu pawh khan an vai ta a, khatiang khawp mai inlungrualna kha a Pentecost ni ai pawh khan a ropui ni hian min hmuh tir a, a tawngtaina thu leh hla zawng zawng te a helaiah a ni Mizoram kan a enge ni kan district tin maiah te khatiang khan han hmang a. Chutiangin chu mai pawh ni lovin a hmun danga awm te, Calcutta mite leh a foreign a awm te thleng te pawh khan khatianga Thlarau Thianghlim awmna apiangah chuan zalenna a awm a ni. Ta tu nihna vek mahni ta vekin kan hmang a nih kha va ropui em. Kha miin pumkhatna leh inhmangaihna ang khan tun hunah hian He Hebrai bung sawm a bung li thu atang hian kan za hian pa ropuina chang tur atana hian a Deuteronomy te Levitica bung 28 te kan han en khan thu awi malsawmna ni hlawhna te kha kan chhui chian a ngai a ni. Tunah hian eng ang pawh hian hlimin lawm teh reng mah ila Lalpa Elohim Chawlhni Thianghlim Sabbath ni hi a hemi malsawmna a ni. Hemi Bible ah pawh awm miah lo. Christmas leh kum thar kan tih te pawh ti taka kan lawm a kan hlim a ni. Chi chuan. Aw, rin bawk tih dik bawk a hun ta. Chuvang chuan tunah hian kan tawngtaina thu te kha a tham ral mai mai lo va. A, chutianga pa engkim ni leh thla te siama ka chhun siam leh ka zan siam te hi in dah sawn thei em mi? Titu duhzawng anga kan awm a tul tawh a. Chuvangin tunah hian A, hei kan hriat tlan a pawimawh ta em em a ni tih hi khawvel hian kan hriat a tul em em a ni. Chuvang chuan tunah he hetiang khawp maia kha mi dei lawm nia kan lawmna leh kan hlimna kha a chul lohna tur atanah hian aw kan sorkar tuna Mizo Israel te kan nihnaah hian Kan sorkar ngei pawh hian khawvel hriat mai bakah hian a Mizo Israel kan nih zia hi kan hausiah hian puang sela, chuta tang chuan malsawmna, he Sabbath ni leh kuh ni vang thla malsawmna ti hian min tuam tawh nghal ang a, chuve ni hma loh chuan he chawlhni ropui hetiang hian kan hmu a ni. Hemi kan luh tlan hma loh hi chuan leilung hausakna leh eng pawh hi dilin tapin au au mah ila a kan tawng dawn lo a ni kan tih hi kan hriat a ngai em em a. Chu chuan avangin tunlai thil awmzia inhriat avang leh muhil tawh har hun tawh takzet avangin nang muhil hming lam hi thi zinga ta thaw rawh. Chuvangin tunah hian Chuvang chuan tunah hian thinlung leh tih tak zet zet a, he thu hi in hnial thei em mi? Hebrai bungli thu hi chhiar ngun rawh u, chhiar ngun rawh u. Hetah hian kan awm a, hetiang tak maia tih nuam tak leh thu awi takin awm chuan in rama thil tha chin ei ang a tih hi. Hei hi khawvel hian kan hriat a ngai tawh a ni. Tih hi vawiin ni ah hian a Pa Elohim hian puang leh turin min han ti a, Aw khawvel hian he thil hi he khi hlauhawm em em mai hi a va leng chak em vawiinah min hmuh tir a ni. He hri hi leng chak lutuk. Nang leh kei min tlan tawh. A hemi dodalna hri hi Computer khawl pawn a man thei lo. Chu chuan avangin hei Hebrai ah hian a piah vek a ni lo mi. Pa Elohim Thlarau Thianghlim chuan engkim a chhui chhuak thin a rilru a ngaihtuah leh tum te. Aw chu zawng zawng chu a ni tih hi a chiang em em avang hian thuthlung kha lo pawisa ang che. Lei hmun thim lai chu nun rawng awm na khat ta si a. Aw i thu ro nun ha ramsakawl hnenah pe lul suang che Psalm 74 na a lo ti a ni. Chung te chu kan hriat a ngai a. A chuvangin thufing a bungriat thu ah pawh a ka lawmna chu hringfate chungah a ni. Khai le zirtirna chu ngaithla ula fing ula duh lo suh u. Ka kawngka bulah ka nghak a, ka kawthung kawngka ka nghak reng a. Ka thu ngaithlatu chuan eng nge thaw le? Mi hmu apiang chuan ka duhsakna an dawng ang a, amaherawh chu ka chunga sual apiang chuan ama nunna a ti khaw lo a ni, a tih avang hian he tuna hri he hri hi aw hemi lakah hian In humhum theihna awm chhun chu Hebrai bungli hia ah hian a inhrilhfiah vek a ni tih hi khawvel hian i hre mawlh mawlh ang u tih hi a keipa Elohim thiahhlawh Joshua hmang hian vawiin dar hnih dar khat leh chanve ah khan min rawn pek hi tunah hian ka han puang chhuak ta a ni a. Chuvangin thu ngaithlatute zawng zawng khan ngaihthah mai mai suh u, ngaihthah mai mai suh ang chu. He hri lakah hian kan hunhum theihna tur chuan Hebrai bungli ah hian hei hi tih nuam te leh thuawi takin i zawm tlang dial dial ang u tih hi Pa Adonai hmingin mipui zing khawvel hriatah hian ka han puang a ni e. Pa Adonaiin ropuina.